Tek mizo channel clear tu te in zawai chunga ka lome chon zanin hi ama sain thil pakhat soilok ka dua zanin hi kum ka hriat danin kum sang khat dana thil thleng thrin ania thaok lem ani khomol pui then khat atang chuan tuna thaok lem hi alang pol phuta chuan mizoram atang chuan hei India ram khomol pui tang chuan alang sen phut maya Japan ram te tiang ram tang hian tingelan kan hrelowa tuna hian thlain ok lem mek ani lo hriat du takin khi lai mi khi ania thla ka la chinanga alang theingam ka hrelo mo phone camera hi a that ve pa ngai tho rualin adim em alang theilo poni mai the chu du tok phatang le tuna hian application pakhat ka hril don chewa ka share don chewa eng application nge ti chu in hreto a en tin nge a thaim in hre ve chak in ka ringa a tha he application hi tha em a chuan in ti tur om chun chu Play Store atang in download dona nangni pon mo Play Store in lut anga chuan Play Store in lu hian ka phone hi nga tinge achan chu a heng deuh wang ani le tuna Play Store hian search box in AUTORAP Autorap ti hi in search don ni Autorap search chuan hei hi ni achung ber mi hi Autorap by Smell hi ni a hei hi in lo download ve anga mo in download ang 24 MB in download ang chuan ka download a ke pon ma se he ka download thi chu ke chu Autorap he chu mi hei hi ni a hei hi Autorap chu wangin ma se chu wangin ke chu ka thil download thi website dangal tang a mod version ania kan lut chinanga in hriat masakata na ka du chu intilar tumsu o a tharo pise he application ni in lo mang venga intilar te in lo tumpha chu ka hlawani tap to rap atia kan du kan soenga chuan kan tap don ni tiang tap to rap atia kan tepang tap ka thin lunglal nu yang zo reng anom lo van hnuai la leng zinga hian ka tong tep pai vel mole ti han tap to stop and tile kan step leng ma se something went wrong when processing your recording, please try again ati tuna hian enge chan ka hrilowa ka internet chen lo wange pok hrilowa engpo ni se in tepanga engpo in soenga in rep kher ngai lo tong pa ngai nin tong anga tian engpo lo ni don ta se mo tek mizo channel hi lo subscribe vela ti ringot pokhati khan in soi to panga lo eng lo mei don ni chuan in hret chen du tan ke pon ka play chin don ani tuna hian mo ka play chinang ka thu soisa a that na kan play chinang longai tharu o ka play chin dona ma se nal inti ve lo chu ka hre chuang lo a nal inti ve nge pok ring ani kan play chinang o tek mizo man jana ka record nia ni khat thum 2018 khan an lo khat ni som thum 2018 khan tuna kan play chinang welcome to Take Me So channel hian ka lo lo mat se Take Me So welcome to Take Me So channel Take Me So channel hian ka lo lo mat se khoi tin mi lo subscribe ve ro ni Take Me So please subscribe Take Me So welcome to Take Me So channel hian ka lo lo mat se Take Me So welcome to Take Me So channel Take Me So channel hian ka lo lo mat se khoi tin mi lo subscribe ve ro ni Take Me So please subscribe khari amoi in ti ve lo chu ka hre lo ma se amoi lo chu thu ran ni se nga ta ma tang kai lo wa he application hi chuan select beat oma ta hian kan luta
enge kan hladu kha tian kan hladu tilemila kan thusawi kha eng angin nge rik chhuah dawn kha kan du dui kan hmet thei ni more a hin kan luta more in luta ka hriat thiam lo tur awm lo hrim in lut ta panga hriat thiam lo tur awm lo mi pa ngai tan chu he application that ve na ni hei po hi ka rep tho ni marijuana attention ibok nothing ro ali akan tran besi kan su se atau dan adang hop me aru hala atang chuan kan del pre wait just let you know tin chiang I ông chịu sự em mèo zero rất nhiều bọn azur tree nan nia wait tu te bọn azur tree no bọn te bọn azur tree se tovelo ali bọn ilua hayanga ilua mayang wait come on marijuana blow it nah jom sisi kan pupia no bọn te bọn no bọn te bọn kan du tok le phatang ha chuan application hi review vak ai nam lo ke matan tu na hen chan chu mod version ka download awangin in shit chian du chuan play store khan in lut anga Autorap englo khain search anga chuan Autorap khan a video po en hal tur om don ani chuan in enanga in tinge he Autorap application hi alo thareng em ti chu in hre thiam mai don ani chuan techmizo channel hi khongai takin lo subscribe vela comment te notification bell te like button te kha lo click theng hi lo la chuan kepo video thar nen karon kirle don ani techmizo channel hian tunatan chuan kamang thale to phot meng cheu bye bye